Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk thar chibai kan buk leh vek che u. Tukinah chuan hlimna tak tak chu mite rawngbâwl sakna a awm tih kan ngaithla ho dawn a ni. Tu pawh mahni nun humhim tum chuan an chan ang a, tu pawh keimah avang leh chanchin tha avanga nun chan chuan an humhim ang. Marka bungriat chang 35. Pathianin van leh khawvel a din danah chuan hlimna chu khawvelin a pek theih thilah a awm lo va, hlimna chu mite rawngbâwl saknaah chauh a awm. Pathianin a siam danah che chuan mite tana i nun i hlannaah hlim ber tura siam i ni. Engvangin maw? A chhan chu amah ang ni turin a duh che a, amah ngei pawh hmangaihna avangin a inhlan a ni. Hmangaihna thu hla a ni ta ber mai a nih chu. Tu pawh mahni nun humhim tum chuan an chan ang a, tu pawh keimah avang leh chanchin tha avanga a nun chan chuan an humhim ang. Lawmna thinlung nei thei tur chuan nitin rawngbawlna leh nun luang chhuak neia i nun a ngai a ni. Mathaia bung 20 chang 28 ah chuan hetiang hian a sawi a, Mihring fapa pawh hi rawngbâwl sak a awm turin a lo kal lo va, rawngbâwl tur leh mi tam tak tana tlan nana a nun pe zawk tura a lo kal ang hian tiin. Isua kha mite rawngbâwl sak tur leh a nun hlan turin a lo kal a. He thil pahnih tluka i nun tihlim thei tur khawvelah thil dang pakhat mah a awm lo. Chu chuan Isua zui tih awmzia pawh hi a hrilhfiah ber bawk. Mite rawng i bawl sak lo a nih a, mite tana i luang chhuak lo bawk a nih chuan Isua i zui lo tihna a ni ang. Pathianin van leh khawvel a din danah pawh mite tana i luan chhuah nasat poh leh Pathianin nasa zawkin mal a sawmsak che ang a, tichuan i hlim zual deuh deuh bawk ang. A kum telin i thil phal zual deuh deuhin i inhria em? I thil neih thu hlaah khan nikum lam aiin kuminah hian i thil phal zawkin i inhria em? A nih loh pawhin thil phal dan ngai renga i awmin i hlim lohna ngai rengah khan i la inbat hnawkin i inhria em? Philippi bunghnih chang 17 atanga 18 ah chuan Paula chuan hetiang hian a sawi a, Inrinna rawngbawlna leh inthawinaah chuan kei hi hlanin awm dawn pawh ni ila, ka lawm ang. Nangni pawh ka lawmpui bawk ang che u. Chutiang bawkin nangni pawh lawm ula, mi lawmpui bawk rawh u tiin a sawi hial a. I rinna chuan i nunna kha Pathian tana hlan tur leh mite rawngbâwl sakna hmanga a rawngbâwl turin a tir lui che a. Inhlanna leh rawngbâwlna chu mihring nun hlimna tluantling neihna niin chanchin tha avanga i inlei buak ang zelin i chang nasa zual deuh deuh ang. Vawiin hian he zawhna pawimawh tak tak hi kan zawt lawk teh ang che. I nitin nunah khan eng thilin nge ti hlim ber thin che? Mite rawngbâwl sakna in emaw, mite thil pekin emaw engtik laiin nge hlimna a lo chantir tawh che? Engtin chiah nge midang rawng i bâwl sak thei ang? He zawhna pawimawh tak hi mahni lo inzawt theuh ang u. Lalpan kan thu ngaihthlak te kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.